Umm thluitute chibei leh vek u ka channel ah ka lo lawm leh vek chu a ka channel ka video te min lo thlir sak a min lo ngaihthlak sak thin tu te chungah rawn thu a sawi a umm ka rawn insawm leh zel nghal pawh a ni e chuanin tun tum hianin kum pawn lam pang aw zan lampang thil a rawn chhuah a ni hei hi tha ka ti khawp a ka lo chhiar tawh sin a. Hmasa khan Kumpuan February ni 25 Central yma Kumpuan Sub Committee leh Excise and Narcotic Department tangkawp chuan tun lai hian zan lamah hian Aizawl khawpui chhungah ruihhlo ti aw ruihhlo ti thin tam lutuk leh ruihhlo zuar hluah zel avangin Joint Operation an nei thin. Joint Operation ah hian ruihhlo zuar leh ngai engemaw zat manin a then hi Home leh Centre ah dah thin an ni a. Tun hnaiah mi za vel home ah an dah lut tawh a ni. CYMA Kumpun Sub Committee chuan tun hnaiah theihtawp chhuin ruihhlo do hna an kalpui tih a tarlangin a khat tawkin Excise and Narcotic Department leh Police te nena tangrualin Joint Operation hi neih zel an tum a ni tih a ni. Aw tha hle mai hei hi kei chu ka thlawp zawng tak a ni an ti teng. Kumpuan. te kum puan lo te pawh excise and narcotic department lam te police te pawh zan lamah hian hetiang hi chhan chu hei hna lak loh te tin kan hna te kan han bang a an tlai a zan rei chu sawi loh dar sawm bawr velah te kan han haw a an lo tam ve thawk a thin viau a ni maw khangah te khanin eng nge. An zah a zah pa lem hi an nei tawh thin si lo a, an huang tau bawk si a, hluar mai bakah hianin chuvain tiang ho hi chu aw tiang hmalak an hmalakna kawngah hi chuan ka thlawp hle tih ka mimal ngaihdan atang chuan ka sawi ve duh a chuanin tah hianin umm mi za vel Lai kha tun hnaiah home ah dah luh an awm tawh a ni a rawn ti a ni umm le eng pawh chu ni se an kal zel turah duhsakna ka hlan a umm next ah kal leh ang February ni 10 2025 Sport Minister Pu Lalhngilo Hmar chuan kalphung tharin kan kal mek a Minister te hamthatna nasa tak in kan ti hniam a sorkar hmasa Hun laia an lirthei chu tun thlengin kan la chhawm a ni, a ti. Vawiina zpm General Headquarter chhung inkhawm neihnaah Excise Minister ni bawk Pu Lalnghinglova Hmar chuan politician ang ni lovin mimal rilruin sawi ta ila, zu in lo thei lo te in tur chhe lutuk hian ngaihtuahna thar min pe teh se, a ti a. Tun hnuaiah Mizoram zu in mi an tihchhiat nasat avangin a in lo thei lo te dinhmun huaisen taka ngaihtuah ngam Tul a nia a lan thu a sawi bawk a ti ni. Ngam tul a tawh nia a lan tih a a rawn type a ni a, typing mistake a nih hmel a. Minister ten official car leh a chhawm tel support car chiah kan kawl a, inti ropui bung bung kher lovin a kal theih tih a lang a ni. Umm Chuan tia sawiin. Ruang phurna tura cheng nuai 23 pek chhuah te chu kalphung thar a ni a, a hun taka office kal leh haw a ni ta chu thil lawmawm tak a nih thu a sawi. Aizawl West chu bialtu mla chuan Mizoram sawrkarin kum upa rualban lo leh hmeithai tanpuina sum a tipung a, state sawrkarin cheng za a pek thin chu cheng 10,000 ah tihpun a ni a, a va tha em hei hi. Budget ah sum dah a ni bawk a ti a, Vaifakawna a senchi len tih chu Venbuk len tia thlak in khawtlang nena tangruala zu hmunpui tih rem a nih tawh thu sawiin hei hian sorkar hmalakna thawhpui ho thei khawtlang hruaitu neih pawimawh zia a ti lang tih a sawi bawk a ni. Umm tha thin hle mai kan pu te te a sawng. Next ah kal ang. Aizawl February ni 10 2025 zpm Party Media and Publicity Department General Secretary Pu TBC Lalthanmawia'n Chief Minister Pu Lalduhawma kaihhruai kalphung thar mipui sorkarah chuan eirukna a tum in ta hle tih a sawi ti a ni. Vawiina Aizawl Press Club a thuthar theh thartute an kawmnaah TBC Lalthanmawia chuan zpm chu Mizorama politics harh tharna thlentu a nih thu a sawi a, mipui beisei leh innghahna party awm chhun a nih angin local leh village council inthlan lo awm turah pawh mipuiten hnehna sang tak an pek a beisei tih a sawi. Local leh village council te chu sorkar kutte pawimawh kutke sorry kutke pawimawh tak leh mipui nena inngheng tlat an nih tih sawiin. Local leh Village Council member zingah sorkar tha tak ka thawhpui thin an awm laiin thenkhat erawh thawhpui harsa tak tak an awm thu a sawi a. Hei hian mipui tana hmasawnna thlen kawngah harsatna a thlen thin avangin Zoram mipuite chu Local leh Village Council inthlan lo awm tura zpm party thlangtling turin an ngenin an sawm tih a sawi. Sorkar thar hmalakna hrang hrangte tarlangin theihtawp chuhin kalphung thar mipui sorkar hian hna thawk mahsela Opposition party te mit hi kan tlung dawn chuangin a lang lo a ti a, mipui ten politics tuinu leh inchhir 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 theihna an ning tawh tih sawiin heng avang hian politician te an hmuh dan pawh hi a sir he deuh thin a ni a ti a, chuvangin eptu party te pawh destructive criticism zawnga ke pen lovin constructive criticism hawi zawng a ram tana thawhpuiah an sawm tih a sawi bawk. Tha thin hle mai zpm i zawng kei zawng umm ti teh kei zawng ka zai zel dawn tia an sak ang deuh khan kei zawng in zpm hi chu tha ka ti daih amaherawh chu tiang hi chu a party ang zawng takin keimah ngaihdan chuan ka la lem lo va midangah pawh a ni tho ang a ah party ang ai mah chuan kei chu a mimal ang a mihringah. Mihring tha fel, khawtlang tana tha tur leh kan tana tangkai, khawtlang tana tangkai tur kha chu kan hria mimalin umm mitinin kha chu sawi thui lo ang le. Umm Aizawl February ni 10, 2025 Leader of Opposition Pu Lalchhandama Ralte chuan Lengpui Airport an tlawhnaah sorkar official zingah Kamrul Kamrula a lo awm ve thu leh zpm sorkarah a tlaktlum viau an rin thu a sawi. Enge hei Kamrula tih hi ka chhiar thiam chiah lo a, min lo hrethiam ula thlirtute. Aaa Mizo hnam run chhung inkhawm vawiina neihnaah mnf Legislator Party Leader ni bawk Pu Lalchhandama Ralte chuan zpm party chu anmahni thangkamah an awk let dawn tih a sawi a. Lengpui Airport chu kan ram rohlu a nih avangin zpm sorkar in midang kutah hlan tum mah se theihtawpin kan dodal dawn tih a sawi a. Kan ram mipui ngo leh midangte ten kan duh loh thu kan aupui tawh hnuah sorkarin chhuanlam fahrah te te siama midang kut a hlan a tum tlat a nih chuan a tawp thlengin keini chuan kan do tlat dawn a ni, a ti a. Zpm sorkar sorkar chuan buhfai, oil, stamp duty leh thil dang man an tih sang tih sawiin tui man tih san an tum leh an tum leh nia hriat a ni a, ruihhlo ngai enkawlna Jordan Centre pawh tih ral an tum nia hriat a ni a, a ti bawk. Aaa hei tak tak a nih chuan. A hma lamah khan fak viau a mahse hei pawh hi aw a tak tak a nih chuan le ngaihdan te a inang lo a tah chuan a zia lo a zia lo lam thil a thleng dawn em kha a hriat loh a ni sawi theih an nei lo a keini te zawng umm an lo thlir zel ang. Zoram mipuite mipuite ten kan lo thlir zel e an ti teng. Awle, tun tum dang chuan khati zawng kha ni rih mai se ka rawn tih chhuah theih in tan. Ka channel te min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tu te chungah lungthu ka sawi a. Umm like and subscribe ila ti lo nih chuan min lo subscribe sak a, lo like sak nghal turin ka rawn ti nghal bawk a ni. Chuan next video ah kan inhmu leh theuh dawn a ni. Aw chumi hmain. Ahh heng ka rawn comment leh mimal ngaih dang a rawn sawi thin te hi umm hriat loh leh sawi sual emaw te ka lo nih chuan min lo ngaidam se comment section ah khanin ah duh duh rawn sawi thei a a chhe zawng pawn chhe lo zawng pawn kan pawm vek a umm min rawn correct zel mai dawn nia correct na tur te ka awm a nih chuanin ka tam viau ang awle thiam leh thiam lo in ka rawn ti thin a mahse. Kal zel e, keini zawng kal zel ang, thim leh thei leh thei lovin umm lawm e.